I pua ami? Ai ka pua lo e, i ta ka tan na kua awm hi. Khanin hei a rawn thleng a maw bengbeh siam tunlai chu bengbeh siam hi ka rilru a awm tlat a ni chu maw chuanin ih hei ah a tul mamawh zual vel te ka order a chumi hnuah hei a rawn thleng a a chhungah hian hei tiang hi em em a inchhawm a hei hi a inchhawm bawk a chuan a chhungah pawh hian a awm deuh nual a ni chu maw inchhawm hi hei hi. An clay hi oven a dah chi ni ta maw a tha reuh lutuk ih ka rin aiin a man to deuh ai hianin a tha hei hi eng nge inchhawm hi ka la hawng chiah lo a hei tiang hi a inchhawm tel bawk a chuan a chhungah pawhin thil dang inchhawm la awmin ka hria hei hi a ni a aw hei. Hei chu thi locket vel niin ka hria hei an chhawm bawk a ni a rawng hi hei chi hran hran a nia chuanin hei hi M and M's bawm ah ka dah a hei a shave siam na ania maw hei hetiang hi a shave hei hi chu tuna ka siam zawh chiah a ni hi nia chuanin umm hei a shave dang dang a nih hi hei hetiang te hi. Khami bengbeh kual vela ka dah tur kha nia maw hei ka lei hi hei hi nia chuan a chhungah pawh hian a hran hran thil a la awm a ih a chhan a tam lutuk a chhan chu ih a sin a maw a te a chumi ni vang chuanin tam lo angin a lang mai mai a ni hi chuan hei hetiang te hi pangpar heng te hi ka la siam chhin tunah hian ka siam chhin ang hei hi ih hemi ka bag hmaah hian hemi ka siam a chumi zawhah chuanin ih oven ah ka dah dawn a ni. A chi hran hran hei ih chi 24 ania maw hei hi ka neih ho hi hetah hian chi 24 ania heng ho hi chuanin helaiah hian ka nei bawk a hei heng ho hi chi hran hran a chi hran ka nei bawk a chuan ka siam khan hei hemi leh hei hi ka nei bawk a nih chu maw hei hi a chungah lo awm hrih se ang in hei hi ih bengbeh a kual a lang tha thei lo aw bengbeh a kual a siamna a ni a hei hi a bial a ni a chuanin hei hi chu. Hei a bial hran lo a hei maw hei hi chu khami thir chehna tur kha ania hei hi thir chehna tur a nia chuan a zungbun te pawh a awm ania maw a zungbun te pawh a awm a chuanin ih mi ho chuanin glass ang deuh an hmang a kei chu hei tiang hi kan neih sa vangin ka lei hran tawh lo a lei lovin hei ka hmang a chuanin hei heng ho hi ka siam zawh ni hemi zawh hian oven ah ka dah dawn a oven a dah loh chuan a ro ve mai mai thei bik lo ni chu a tha lutuk hei ka vawikhat siam na ania. Ih video ah hian ka hmu thin a ih ti miang facebook ah hian maw ka hmuh thin avang hian ka siam ve chak lutuk a awm hmunah hianin hei vawiin a thleng a nih vangin ka fanu in a khalh nasa lutuk a khi hei ih eng rawng rawng te nge tih kai nen kinah kan ti fai ang ka siam ve chak lutuk a vawikhat mah ka la siam ngai lo a tih ang hian an siam thin a ni tih pawh hi ka lo hre ngai lo nih chu chuan video ah khatia ka hmuh atang khan ka follow char char a ka en char char a chuan ka order pah pah bawk a chuanin tun hian rawn thleng kim tawh a tlem. Hei vekhat an rawn thleng vek bik lo ta hmun khata ka lei a nih loh vang khanin che chu an rawn thleng a hei hi hei kan siam leh chin ang helai hi umm ka siam tan a vawiin zan hi naupang ho an maw thil ka nghah a ngai a chuti nih loh chuanin a buaithlak ve a vawikhatna tur te a nih vangin chuvang chuanin kan lo siam chin ang hei hi kan lo siam leh chin ang hei vekhat mah ka la siam lo a ih kan tha chin dawn hei silicone a nia maw hei tha reuh lutuk hei chauh hi ni silicone ka lei chu a dang ho hi chu plastic vek an nia hei heng ho hi maw. Ok kan lo siam sin ang zum nawi hi ka vei khat na tur ni hi ih ka virh ka tawh a a ka tawh a maw chuanin umm. My first earring oi ka beng ve vawikhat siam na ka pian tan tir ta ka vawikhat siam na tur nih hi chuan hei hi a tangkai lutuk bawk a maw hei hi. Tangkai em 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 e. ka la zei vak lo a ka vawikhat tihna chauh a ni a chilah hianin ka ti lut thei mai se tin zau deuh hian kan haw ang a chuanin oh wow my first earring ka vawikhat hei ka beng ve siam na. Tihianin a zing zingin kan nufa hoin pipu kan uai thin a zing tin hian pipu kan uai ania maw hei hi pek hlu a niminah phei chuan a lo mu thlu daih a ka puah a bawkbawn nen tihianin zing kan tho a ka fanu hi. Zing dar ruk leh chanve hian a tho a thaw velah hianin ahh t v hi a va en thin a chuanin a bawnghnute hnek tur hi fridge chhungah hianin ihh oven a dah eh microwave a dah nghal mai theih tur hianin kan dah a chuan amah in alo siam ve mai zel a chuanin chumi zawhah umm dar sarih vel a rawn ri a min rawn kai tho a. Zan mut theih loh nen chuanin a tih chi loh thin khawp mai a u hian min lo kai tho hma thei lutuk a maw a nau hi a rawn khawih rak rak a a rawn naute lah hi a tho a naute thawh tawh hi chuanin thawh ve ngei hi a ngai a chuanin helai hi kan bul lawkah hian khuai awmna chu maw khuai hei an thlawk fur fur mai chuanin nin khanin nimin khanin. Ang lo hei sazupui naute rabbit naute hi rabbit hi a rawn chhuak a bunny si maw kan kan compound ah hian a rawn lut a a rawn lut thei tawh lo maw tih nak a lai eng engtin nge a rawn luh leh ni kan um a a tlan chak lutuk a a naute pawh hi an pian an piang chiah hi nimin nga velah chuan an tlan thei nghal an tih hi a nih duh hmel an teh teh reng a tlan a tlan chak em em leh nghal a. A biru daih a ihh saw lamah sawn kan thla ka thlai hna hnuaiah sawn an awm ka ring nakinah kan en leh ang helai hi kan thutna kha ania maw chuan hei helai hi khuai khuai an an ri mur mur mai hei a pa rawn haw hun chu ka phawk ang ka tia chuanin a pa hianin khuai awmna tur hi siam siam hi chak tawh lutuk a ka rawn haw hun chu khuai awmna tur ka siam dawn a tia tur siam anga eee kan phawk anga khuai zu hi hmuh ka chak tawh lutuk a pa hi a rawn la hawng har deuh hlek dawn a tun tum chu a rawn hawng har chhan leh a tih ah china va kal chhan pawh company ah company in eng nge hei ih eng nge meeting vel an nei emaw ih an inhmu khawm a chuanin ih hrian velah te an kal a nih chu maw chutiang vel a video te ih eng nge hei an hmanlai thil vel an va an va an va tlawhna vel te pawh video min lo lak sak teuh a chung te pawh chu ka ih ka a rawn hawng hunah video te kan rawn la upload ang a keini pawh kan thleng tawh a vawi hnih veh vawi hnih lai chu kan kal tawh a amaherawh chu hei ih khati hun lai khan video mumal kan lo nei lo va khawvawh lai hi a ni thin a kan kal hi chuan a vawt thei lutuk a amaherawh chu tun tum chu khawlum lai a nia chuanin a ziah a inang lo deuh hlek dawn a nih chu maw chuanin hei visa vel hei U S kan awmna visa hi ih renew ngei ngei a tul a. Chumi ni vang chuan nia China a kal entir nan renew lo tul lo tak ni seng chuanin Hong ih Thailand ah Thailand a kal tur an nia an company te amah chuan company te ni kan pa ah kan pa kan pa vangin vangin kan pa vang khanin ih China ang ngei ngei a tul avang khanin China khan an siam a a ngei ngei han tih lengin China lo ah pawh siam theih tho a amaherawhchu chu China hianin a hmasa in kan kan apply tawh avangin leh company te pawh China company nih vangin a awlsam zawk an tia chumi nih vang chuanin ih Thailand an kal lo a uiaw a khuh i chili hak ami ami dawt e i khuh tak kher kher a i chili hak aniang a. Khawngaih e. Eng nge nih chuan thil a nih loh chuan. Germs a maw? Ai. Ai a, ka chhungah germs a lut a. khuh kharh kharh a nih chu ka va han lei nat tak em ka thin a rim chiang kuang lutuk aia a intawh bap mai i nau. Ka thin rim em e. Aia kei pawh ka thin hi a rim ve lutuk mai a. Ti hianin kan nufa hianin zing tin hi hei helai hi ni sa lo ta maw ni sa lo piangin helai kan awm thin nih chu ni sat hi chuanin a turu ve a chuanin umm thosi awm hun te pawh a rawn thleng hnai dawn a thosi len te ka lei a. Kan hnawk bur dawn a ni tho si len ka khar ka dah hunah chuan hei helai a pipu pipu hi ka fanu hian a duh lutuk a zing tin hian pipu a uai thin a ruah sul loh chuanin maw chumi ni vang chuanin ruah ih thosi thosi awm hun te hnai tawh si a umm thosi in an seh vak vak lo nan ka tia thosi len pangai hei kan naupang lai kan hman ang chi kha khang khang kha ka lei a ih a lo tangkai takin ka tia chung chu helai hianin tiang lai bawr velah hian ka vuah vek tawh anih chu chuanin keimahni ih phedio an tih khi kan pawnah te pawh khian maw vuah ka tum a chung te pawh chu ka lei a kan lo en chhin anga a rawn thleng hunah a pa a rawn a rawn thleng hunah chuanin a rawn thleng vel tur a ngai ang he lampang chu online online a thil lei hi a then hi chu a rawn thleng har thei lutuk a ti mai ang thi mu a ka lei nia maw thi mu hi chu a thleng har a hei amazon vel hi chu a thleng zung zung ta anih chu maw ih thawn man te eih lei man te khatiang vel te pawh a price te pawh a to ve deuh a thi mu hi chu a man te ih a ziah awm ti mai ang a tlawm a chuanin ih a deliver chhung maw a rei em em bawk a ni chuanin nizan khanin chinese app atangin thlai hnah vel ka lei bawk a thlai hnah tlem zawng vel ka lei a a rawn thleng tep tawh a ka vawikhat lei na ania kan thenawm eh thenawm ah hian chinese kan nei deuh nual a ih chinese tawng te ka lo thiam ve nual nual avangin chinese hei sap tawng te pawn thiam lutuk a maw an ni ho chu ahh chinese tawng te ka lo thiam ve deuh nel nual avangin kan han ih ih kan in kan in ngaina fe lutuk a nih chu chuan kan inbe thin a chuanin hei ahh app thil leina tur hi min hrilh a entir nan h e b app tih vel te pawh a awm ve a nih chu maw amaherawhchu khatiang app kha kan veng hi ih a thleng lo kan in chiah hi a thleng lo a tunhma khanin kan pa awm loh hian lei ka tum nasa thei lutuk a engmah hi ka lei thei lo a ni chu hei mahse engin hei tun tum chu khami chinese app ah khanin entir nan ih chinese china pawh a ni tho a ni chu maw hei lei china pawh hian app pakhat a awm a chu app ah chuanin vawiin a lei hi naktuk ah thleng khatiang kha a awm ta maw. Chuan hei tun tum pawh vawi nimin a lei kha vawiin a thleng tur angin hei tun a rawn thleng tep tawh tun hi dar zang hi ri tawh ahh dar sawm a rawn thleng dawn tun hi dar riat leh tih chauh ania a rawn thleng hnai tawh a dumpling te ka lei a chuanin kha nizanah khanin pawite chhuk rawh i nau i ti fuang chhuk rawh nizanah khanin nizanah khan bank beh vel te ka siam a vawiin pawh hei ka fanu nen hian kan ka fanu hi ka siam pui ang ahh naute hi han muhil phawt seng ka fapa hi a mut a chhuak leh tep tawh a hei pi buk man a tum ni a pek lu a a pek lu a a u beng beh kha i siam ve chak em beng beh ka nei ve engzah nge nei Ti tam deuh ka nei. Ka maw i beng ka lo en chin a kuah nge ko lo i beng be i beng be i be nge be lo. Ka maw. Oh a u pawh hian beng be nei ni hi. Nanu pawh mi. Um nanu pawh nanu chu beng be nei lo. Pe hi le dai hi friends kan kal lai khanin kum khat leh thlaruk vel a nia maw. A pi a pi te ho nen a cousin nu hianin a beng be hi nei a a beng hi lo kuah a. E bete bete lo suh i nau i ti huang ahh a beng a beng kha an lo an lo vir thar a chu chu vir ve ang kan tia hei friends ah a beng hi kan kan vir a a beng beh te pawh hi a inchhawp nghal ang chi kha nia a la beh ni a ti a a changin a beng beh hi ka thlak ve thin a puite khatin ti suh i nau i nau i nau lu a na ang. Hei pipu lak a tum ve nasa lutuk engtin maw khi maw i naute chu kan lo en chhin oh wow a va duhawm em em ve khi maw ka lo en oh wow khi maw pek lu a naute hi duhawm lutuk hi a che nguk nguk thei a maw. Ah hnute te a hne thei a khawnge a bip te ho hi khawnge a bip te a hnute te hi nang chu a bo daih a i dah tha lo nge mawni aiah i nau in ti tla a bal ange a tap a tap. Ah, voilà, ça marche. Ça y est, ça marchait plus. Je te voyais plus. Et tu parles. Ah, Va hrilh le. A thiannu in ti la. Min lo nghak hrih rawh ti. A en dawn i chui pin. Ei ti la. Ei ah ti la. I mut an chhuak lo mi. Aw ti la. Sikul te i kal em ti la. Nghet la hmai kha. A hmai kha hmet zawk la. Hetah ka lawn a, hetah ka lawn a, ka insawh a, bawp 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 ka ti a, nanu in chil a hnawih a ti. Chinese app atangin ka order vei khat nan nimin khan kan order a maw ki a rawn thleng a hei ka vei khat na ania hei hi e an ti tha khawp mai a thatna em em pakhat chu maw ka hrilh ang chu hei Chinese app thatna em em chu shipping fee awm lo. Chuanin leh englo kha mi ih tips kha tep te te chu pek ngai nih chu ih percent percentage tih ang chi khan a ni ve lo maw awi a tha lutuk a hi tih chi lutuk hei vang leh hi kan hei kan thenawm te ho in i hmang tawh em i hmang tawh em chinese app kha min ti ve deuh ziah a a chhan chu motor kha car ka la khalh thiam lo maw. Chumi te vang chuanin hei coconut coconut te hi a bawm a bawmin kan lei a chuanin hei hi eng nge eng ber nge ka hre chiah lo a eng thuam dan te lah hi a tha em em chu chu mai pawh a ni lo ih a vawikhat vawikhat nan vawikhat na leh a vawihnih naah hianin cheng sawm ve ve hi ih a free a coupons a awm a maw. Tun pawh hi cheng sawm min free a coupons ka nei a hei coconut vek a ni hi eia va han rit em em ve coconut te hi hetiang hi ka ei chak a a to lo re re te hi cheng riah leh tih chauh in ka hria ka pek ka en chiang leh ang hei hi nge cheng sawm pariat zawk nge mawni tha lutuk. Hei te hi eng nge hei lo ching ve thin rawh u keimahni USA lampanga awm ho kha heng ho hi hei inchhungah khan la lut lawk mai. Hmuh chak tawm tuk chu kei pawn ka vawi khatna ka tih hi maw hei hi eng lo kha kha mi saipa saipu bank kan tih mi khang kha nia china khan kan ei thin a maw hei te hi to lo reng an chawhmeh hi tia online a han lei takah chuan maw a to lo khawp mai eng te hi bawk chhawi an tih te hi. Kan sawk sawk in ka ei chak lutuk a maw chuanin hei hi eng nge hei hi sa aniang hei thlai hnah ei chak deuh deuh hei hei hi chu ehh spinach kha ania spinach hi hei englo saipu beng nen khan ka chhum ang ka tia maw chuanin hei pawh hi hei pawh hi ka kang dawn. Kang tur ka ei chak lutuk an tam ni maw hei ih an apple te hi hei te hi to lo cheng a pawh tling lo nia ilo ei tha lutuk tha lutuk apple te hi tunlai chu kan chhungkaw in apple kan heh lutuk a ka fanu te nen hian maw hei hi eng nge hei hi kan ka la hawng miah lo eng nge awm dan en chhin ang aw. Lo hmang ve thin ru US a awm te pawh khan in lo hre ve in ka hriat loh takin chuanin ih vawi khat order nan phei chuanin chu 20 lai coupon a awm ta maw ih tha lutuk lo ti ve thin ngei ngei ru chuanin kan dehumidifier pawh a lo khat leh tawh maw he fai. Fitting dragon fly kan fang hmel in a ei a a ei bang ho a nih hi niminah clay kan khawih a ka fanu hi a kut in a lo sei deuh hlek a a kut tangah a kai a nakinah hman velah tihfai tur a ni chuanin hei kan dehumidifier hi tui a khat tawh a tui hi ka peih dawn a iten kan on a maw chuanin khami kha boruak ami tui kha a hip char char a. Chuanin tihian ni khat ni khat hnuah a rawn khat mai a ni. Kan inchhungah hian tui huh hang a tam tihna a nia. Pahnih kan nei a, a pahnihin a ful a, chuanin hei hi kan peih hmasa ang a chumi zawh saw lampangah sawnin pakhat a awm a, hei hi kan peih hmasa phawt a ni. Tihianin a tui chu ka peih fai ta a, helai atang hian a en theih ta maw tui awm leh awm loh chu. Tihianin a tui kan peih zawh hianin tihian kan hmet lut a, a lo in on leh mai dawn a ni. A lo in on chiah. Khat kan la nei bawk a, kan dehumidifier chu hei pawh hi a full tawh a. An full tawh hi chuanin an tawp ve mai a tha ve lutuk a ni chu hei pawh hi tui kan paih ang tihianin tui hi kan bun ruak mai zel a tam tak a ni maw hemi hi ni khat chhungin a full hman nih chu he thil hi he full chak khawp mai ka sawi ang khan. A thla i tliak a mi? A thla i ti tliak a ni maw? A pi ten thla a thlawn vek tho a. I duh loh ho chu bawlhhlawh bawk ek inchhungah khan peih mai rah maw? Ti hianin kan han vuah lut leh a ni. An hran pa pawh ngai tawh loin kan vuah luh hi chuanin a lo in on leh mai zel ka tih kha maw? Hetiang hi tun hma chuanin kei pawh hianin ka hrethiam chiah bik lo a eng i aw ti. Ka ti hei humidifier hei tui a phuh chhuak ang chi kha chu ka hria anih chu maw mahse hetiang hi mi ka hrethiam thei thlawt lo a tawp a tawp ah chuan hei ka hriatthiam hnuah chuanin pahnih lai ka lei ve nghal a ni hei tihianin ih zan lampang mut dawnah chuan a lo full leh vek mai ang tui hi maw chuanin ih a chhekna hi pahnih chi hnih ka lei a chi hnih kan nei a. Hei helai hian hei hi eh tukin zing nizan atanga fur tawh a ka lo peih lo a ka tih loh vangin hei sawmli panga lai a nia chuan a sih em ni enge a tla mi ka lo kal leh ang maw hrilh lawk a a chung a hei a phenah hianin ka thuk ru a sawmnga lai a nih hman hi maw hei kan hmu kan him hi 50% a nih hi amah chu hei tlai hian 45% a nia a in ang lo a chuanin kan inchhung temperature hi 79 awle flash mai rawh 79 a nia kan inchhung temperature hi a nuam tawk chiah a nih chu a lum lutuk ih a vawt lutuk chu a tha lo maw. A chhan chu pawn a lum lutuk avangin a pawn a lum lutuk avangin inchhung a vuah leh lutuk kha khami kha tha kan ti lo a chumi vang chuanin ih 76 kan dah phei hi chu phone lutuk a kan chhungkaw hian vote kan ti lutuk a chumi vang chuanin kan sawn hret hret kan sawn hret hret a tawp a tawp ah chuan hei 79 hi a nuam tawk chiah a ni hi hei maw U_S chu. Tunhma chuan kei pawh ka lo hre ngai bik lo a, China te hei kan lo awm tawh ta hmun dang dangah te hei room tinah hian aircon a awm vek hi maw he lampangah chuan room tinah aircon awm a ni ve lo a hei ti hianin aircon hi pakhat chauh a ni a kha kha inchhungah hian a khat vek a ni chutiang aircon ho zawng zawng hi hei ka lang thei aircon ho zawng zawng hi inchhungah hian tian a khat vek a chuanin hei hetilai hi a main control na anih kha maw darthlalang hmuh hnungah ka dah sak main control na ania saw saw heta tang hian kan control a kan inchhung chung chung hi tian a temperature ih a vawh dan te hi a in ang vek anih chu maw hei vaiin room tin hi ek in pawh ni se a vawt vek ek inah pawh aircon a lut vek a chuan room tinah aircon a lut vek a chuan hei helai atang kan control ka tih kha a hnungah khan nichinah ka hmuh chauh kha maw hei hi control na ania chuanin. Ih Houston tuna kan awmna veng hi chu humid lutuk veng a nia ram ah state a nia maw a state hi a humid lutuk avangin pawnah phei chuan chhuak hian kan ban chep chep nghal i hrem khatiang chi kha nia chumi vang chuanin hemi kan neih hma khanin kan fapa hi a ban chep chep thin a engati nge aw ka ti thin a ni ih a ke a tar ringawt te hian a ke zawng zawng te hi a ban vek hi a huh ang hian a awm a chuan chumi te ni vang chuanin hei ka ngaih ka zir chiang nasa lutuk a ni ka hrethiam lo ka tih kha maw. Chuanin a tawp a tawpah chuan hei kan pa hi zawh ka tum thin a mahse ka zawh thiam bik lo ka hriat thiam lo ang bawkin ka zawh thiam lo a amar chu ih a tawp a tawpah chuan keimahin ih ka hmu fuh hlauh a hei ti hian hemi hi ka lei a sawmsarih leh tih nia chuanin a pahnihna khi discount ka hmu fuh a sawmli leh tiin ka lei bawk a a pahnihna ka tih chu lehlam pang zawk ami kha nia maw sawmli leh tiin ka lei a hei chu sawmsarih leh tiin ka lei a tha ve khawp mai a tha lutuk. Ahh a thenkhat tam tak ho hi chuanin maw in ih attic an tia hei attic an nei inchungah sawnin thil kan dah inchung lawnna kan la nei anih chuanin hei hi inchung lawnna ania maw hei hemi hrui hi kan pawt thla a helaiin leihlawn a rawn chhuak ka lo hmuh chin ang chu aw a chhungah hian christmas tree te khatiang vel kha kan dah vek a ni chu a rit lutuk avangin hei a vawnna hi a te bawk sia ka kut hi a thin a hei tihianin ka vial a ka kut hi maw tihianin. Ti pawh heti chung pawh hian ka kut a na thei tih hei eng an pawt tla mai a ni a chungah khian leihlawn a awm a maw a na lutuk kut a na vek thei khatiang khan nia a chungah hianin ih ih chi hran hran kan dah aircon te khatiang zawng zawng kha a chungah hian a awm vek a ni in in hmu duh anih chuan lo sawi ula ni tia ih in hmuh atanin ih en lo hmu duh te an awm chuan in hmuh atanin. A chungah ka rawn sak dawn chu nia chutiang chu nia hei ka rawn tawng dawn anih hi ah christmas tree te chu lo attic ah hianin maw lapua ang deuh hi awm vek anih chu ih engtin nge ka sawi ang ih a vaiin a khat vek inchung hei kan inchung hei ceiling ho zawng zawng saw te ang lai thlengin lapua in a khat vek a chuan pipe pawh ni chiah lo hei ih eng ih eng nge chutiang deuh chi chu pawh chu a khat vek anih chu inchungah khian maw. Inchung lawnna ka tih kha kan inchungah ih a khat vek a chuan chu tunah hrih chuan christmas tree te chuan kan thil hman loh tur ang chi khatiang kha inchungah hian kan dah a christmas tree pawh ahh thenawm te ho in a an tual a an dah bawlhhlawh peih huna an tual a an dah ang chi ho kha kan la a nih chu tunah hei kha kan nei tha dawn lutuk christmas hi kan nghak hlel tawh lutuk pakhat chu feet kua a nia pakhat chu feet sarih leh a chanve a nia chuan kan ta hlui kha. Hei mi in a bawlhhlawh bawm a an peih tho ania ni kum a kan hman ni kha khami kha chu eh pahnih kan neih tawh vangin ai bawihte a chhungah lawn lo a lum lutuk pahnih kan neih chu pahnih kan hmuh hmu neih leh vang khanin kan ta hlui kha kan peih a mi pe kan tawng a tumah an lo duh lo a bawihte i khawih theih loh inchungah lawn ka rem ti hrih lo aw. I tla ang ai tu lo tu lo lawn lo ang Wete lawn lo ang lawn lo ang ka tih kha Ni dangah ni dangah Papa in lawn a phal lo re re Hre em toys khal rawh le Wete Hei ice cream ice cream te siam vel kha Chuanin chu kan ta pahnih chu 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 lo chauh pawh ni lo a decoration pawh ni se hei Aw nga hrih rawh hei ka la tawng char char hrih lawk dawn lo awm hrih rawh. A decoration vel te pawh ni chiang pakhat chu ih fit kua zawk kha chu ih a light kha a vaiin a tha kim vek lo avang khanin a then then chauh a tha a ih hei a layer te ten a awm ve ni chu maw khat hnih thum li tih ang si khanin hei a inthuah ve ni chu khang kha a pakhat na chauh kha a tha a then kha chu a that tawh loh avangin ih nakinah christmas lamah chuanin kan phawi ang a ih mahni a hmeichhe nu in christmas light kha tih ang chiah kha kan mamawh ang chiah kha hei give away atan a siam a chu chu. Kan nei hlauh a kan nei teuh a chu kan christmas tree ah chuanin a eng lo na chuan kan vang kan tih eng tir a nih chu ui ha christmas pawh hi kan nghak hlel tawh lutuk a Pathianin ram a tih chuanin a ni leh a pi an rawn thleng leh dawn a air ticket te pawh kan lei sa vek tawh a hma hrih lawk loh December ah an rawn thleng turin kan beisei a ah kan lei sa a maw ticket kha chuanin an a pi a pi hi ka rawn sawi hmasa ang a a awm laiin. A awm lai a sawi hi a mawi chiah lo a uite maw hei ka fanu ka fanu hi hei a thawi si a ti hnawk thei lutuk a maw remsak pawh hian a ti hnawk leh nghal zel a ti ngei na hi a awm la. An a pi awm laia sawi kha remchiang a remchiang chiah dawn lo a, ih a pi te an rawn kal hunah khanin a sam kha a tawi dawn a nih chu maw, nikumah pawh khan a sam a tawi tawh kha, kuminah pawh hian a la a la sei lutuk lo a, ih a pi hi cancer vei a nia a hnute cancer a nia chu chu chemo te an la tha leh dawn a tun phei chu ih engtik ah nge an lak dawn chiah chu ka hre lo a ka lo zawh leh lem lo a chemo te an la tha leh dawn a. Ih nikum khanin chemo an la tawh a chemo an lak zawh velah helai keimahni ina christmas te lo lo thleng avang khan christmas helamah an rawn hmang ta chuanin a sam te tawi kha maw khatiang te anih vang khanin hei ih in lo hrethiam loh takin ka ti ka rawn sawi anih chu ka sawi ang khan a awm laiin ih cancer han tih vel kha a mawi lo anih chu maw ka duh bik lo a a hrehawm a tih ang tih kha ka hlau a chuvang chuanin ka rawn sawi. Ka rawn sawi duah a nih chu. Ding dong. Ding dong lo kal rawh. Hello. Kal tir la a hnuaiah khanin englo kha on la. A battery kha on la a hnuaiah khan. No. E tikhan i pawt duh zawk ma. A kal thei a mahte in mahse a kal muang deuh hlek a a duh lo ni amah te pawh hi duh zawk a ni. Khalai aw khalai a vun tur ma. Anih kha a va han hre em em a ui chu umm. Ai kan lo khawih chhin ang a duhawm a nia nangmah ui teh hi. Ice cream te i siam dawn mi ice cream i siam dawn maw tia ka lo oh ti palh a lo kal rawh le ui te lo kal rawh hei hi a control na awm vek a mahse a hnuaiah sawn on a tul avangin chip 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 a kal kual a tawlh hnung a tawlh hnung a amah chuan hetiang hian a awm a puite ti chhan rawh aw thil saw chuan he lamah a kal a he lamah a kal a a tawlh hnung leh char char a ni se a thawi chhuat ah ka dah sak a ki a lak duh nan ka ti a rawn tawlh hma hrut hrut a a tawp a tawp a tawlh hnung leh daih. Khuai hi ka en chak lutuk a hei khuai chu rim a nam vung vung a ni chuanin hei hemi hi a phawh dan tur ka ngaihtuah a engtia phawh tur nge hi ka hre chiah lo anih chu hei ngawi hrih rawh hei khuai ka englo dawn khatah khan pipu lo uai tawh sawi teh khuaiin a lo siah palh ang hei en ru hei engtia phawi tur eng phawi chi nge hei a kilh engmah a awm bawk si lo a a kilh pakhat a awm a tah hian chuanin a kilh engmah a awm si lo a a nghet em em leh nghal a ih ka try chhin dawn a ni han hnaih chhin mai la khuai zawrem a nam vung vung a hei khuai awmna chu tiang lai sawn emaw an rawn luh chhuahna kha ka try chhin dawn tah hian aw tum chu ih ka rilru a lo awm phut a kan vengah hianin ih tun kar inrini rawn awm tur hianin. Ih yak sale an tih ang kha maw khang kha a awm dawn a chu chu hei ka rilru awm thut a ka fate muthilh danin ka tia hei ka theih ang chin chin bank bag a siam ang a ih just for fun tih ang chi vel khan maw khati ang tur vel khanin ka siam ang a mahni pawh thu chuang lem lovin pawnah ka dang a ih ih ka zuar ve chhin dawn ami ka tia hei ih ka siam chhin dawn a ni. Hei mahni ka siam ho te kha an nia chuan tunah chuan hei ih a tihfai na te pawh ka nei vek dawn a ni hei heng ho hi ka hmang vek dawn a tihfai na pawh hi chi hran hran kut tin tihna ka hmang dawn a maw a tihfai ngai tihfai ngai ka tih awmzia kha an en chiang ngul angin hei a sir vel saw hei a tih mam ngai a sir vel hi heng hi nia a tihfai ngai awm chu chuanin ka siam ang a umm ai kan en chhin dawn nia. Hei ka fate maw thil hlanin bengbeh siam leh ka tum a, hei mahni ka siam ho kha ania chuan la ka la virh kuak loh te pawh an nia hei ka rilru hian a awm thut a mahni khan hei tawngka inrini rawn awm tur hianin ihh yak sel kan kan community hian big yak sel an nei dawn a chuanin chu chutah chuanin ah mihring pawh thu chuang lem lovin ka tia pawnah ka dah rih ang ka tia hei an ru tihfai ngai neuh neuh a la awm anih chu. Hei a tihfai ngai ka tih chu a sir hei hetiang lai a sir ho hi a ni ta maw hei a tihfai na hi ka kut in tihfai na ka hmang dawn a hetiang te ka nei bawk a chuan hei hei hetiang hi a hran hran ka nei bawk a nih hi maw chuan heng hianin ka chet fai ang a chuanin ih kan lo tan ang ka fate an maw thih lai nia kan ti vat vat ang e ka theih chin chin ka ti zawng hi ka siam a oven ah ka dah dawn a oven hi ka heat mek a ka fanu ka siam laiin a rawn tho a hei. Min rawn siampui ve a chuan ka fapa lah a lo tho bawk. Hei hi oven ah ka dang a chuan chumi zawhah umm ka fapa ka va buaipui nghal ang. Hei oven ah chuanin a lo zo ta a ka la chhuak dawn a ni tunah hian maw ka la chhuak ang a chuanin ka dah dai deuh ang. A a ei lo tur a chu zingah chauh nula lutuk te hi ti hianin kan dah dai deuh hlek anga chumi luah a daih hunah kan vir kaw leh dawn ni. Tukin chu kan tho hma ngei mai ka beng beh siam pawh. A lang thei lo. A dang pawh hi ka la ti dawn a hei hi ka vir kaw tawh a hma bak a la awm nual mai zingin a then a zar ho kan zawh tawh ho a nia tih tur ka la ngah lutuk a maw heng ho hi tuna ka tih zawh ho te an ni a a then chu sarang ah ka dah a. Nuihzat ziai a meng pawh kan ning tha thei leh nem ale. I kut pahnihin tih lai kut pahnih I kut pahnihin vawn la A a a khatin ni lo khatin ni lo puite tawh tawh lutuk a dik chiah chiah kan naute hi. Aia i ke kha he lampangah khan dah deuh hlek la.